Lalpa duh tak, vawiin ni duhawm tak avang leh min enkawl dan zawng zawng avang hian lawmthu ka rawn sawi e. Ka hmuh leh hriat loh lai pawhin ka tan thil tha tak i ti reng tih ka hria e. Psalm 37na chang 23 ah chuan, Lalpa chuan an kalna turah a hruai thin a, a duhzawng titute chu a veng thin tiin a inziak a. Ka ke pen tin hi min hruaina a ni tih ka ring tlat a, ka kalna tur kawng i tihah min hruai tih pawh ka hria e. Enge ka kawngah awm dawn erawh ka hrethiam lo fo. Mahse rinna a ke pen zel ka tum. Ka tan hmachhawp i nei tih hria in, rinhlelhna in min tih buai chang pawhin ka tan i awm reng thin tih min hriatchhuah tir thin ang che. I hnathawh ka nghah chhung te hian dawhtheihna leh muanna min pel a. Ka tana tha ber tur i hria tih ka rilru ah ka vawn tlat theih nan min pui ang che. Hmuh theih loh thilah pawh chhelna min pel a, keimah chauhin ka nun hi ka hmachhawn lo va, engkimah i tel ve zel tih hi huaisen taka dinpui tlat ngam turin min pui ang che. Ka hma i hruai zel avangin ka lawm e. Isua Krista hmingin. Amen. Psalm 119, chang 5 na, I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni.